he thu hi kapu thuam loyan ka tet laya an bula ka om thin laya min hrilania kapu hi sipai pensioner ni in kaushan upa ani boka anuwa bible te zir thale in vairama an om laya an om na methodist kaushan chuan pastor ni na hian a pe nge a do ta sei chu ka ring lo top mai van doi thak takin ngai hle mai la sangni pakwa khan kumsom riat paruk mi ni in alalpa hna min chot santa ani jadunanga hi manipur le assam ram ri inkar vela naga chipeng pakhat nam ania an nam hi naga zinga pon tlemin an larvak lem lawa heti hunla hian heng nam ho te hi thingbul lungbul bia kan ti ang chi kha an lania tun thleng po hian hetiang rin na nei chu an la om zeu zeu ani chutiang naga nam ho omna pakho pakhat lian vak lem lawa an lal fa pa chu ania jadunanga pa hi lal mai ni lovin doi thiam ro pui tak anga soi ani boka thil te po adam chung chuan ati thei hle ni ome chutianga lal fa pa ni a nuam ti taka khovela a len lai le adu du ei le ina om lai chuan anuna thil mak tak alo thleng ta a ama jadunanga soi angin chunjom tamai ilangin zankhat chu kanula rim ho chu ka chaudew wangin kamu ma a ma se zanlaya chuan ka zuna chu ema wangin ka thang har ta a ka khuma tanga ka han tho chuak chu ka chung te zong zong chu an lo mu hil vek to hi lo ni a zan po alo rei deuh to aniange pon ka va chuak chu thla lo eng hle maya lung te po aleng lek lekin ka hria kanin kot chu mun ruak zau deuh tak hi ani a asira chuan thingkung buk tha tak hi a awm boka ta chuan zana chuan ka zung mai thin chutia eng em ma ngai to lem lawa ka zun lai chuan ka zun na thlang lam thim thama tang chuan mi pahnih mihring pa ngai tura lian le sang deuh si chu ka lam ron pan hian an ron chho nul nul maya an dum veka wangin an hmel chu ka hmu tha thei lawa hlohna na sa takin min bual ta ngal tlat maya ka hlo ema wang chuan ka chung te han au vak ka tuma ma se ka ka tang chuan o chuak thei reng reng lo chu mai chuan ni lo ka khurna satlu tuk wang nge po ka hrelo ka ke te chu an che thei to tlat dawa ai kai ang deuh hian ka oma tlan chiat ngai na reng reng ka hrelo tak mai chutianga khong renga ka din lai chuan min ron pan tu te phani chuan ron hnai zera ke in an kal han ti donila le an rap si lo thlok ti donila thla an nei mang si lawa lei si chia si lo hian an ron thleng chho ani berang chu kabul an ron thleng ta an hmel te chuan ngai na tom lovin an rim te chu che em maya a thok lei thei lo top mai engma soilem lo chuan an pahnih chuan ka dinglam le veilam zak hnuaya min dom ve ve a an ron kalna lampan chuan min thawh chhuah pui ta a kan in le abul vel te chu min thawh pui lai chuan chiang takin thla eng hnuaya chuan ka hmu thei a ma se engma ka sei chuak thei tlat lo ka ka chu hno sak angin a awm tlat a zoi zo in kan thlok sang tial tiala kan kal hla tial tial boka ral khat atang chuan kan khua awm vel pawh chu ka zum hmu thei ruai ruai a chuta che chuan hnara hlit phoi ang hlok hian ka oma ka obom chu voi le khata a ron in hong hok hian ka hria a ka tong thei ta ka tong thei ve le chuan tu te nge in ni enge in du eng ti zia hetianga zan zan a min man nge in ni ti le zona tam tak chu ka zot ta mol mol maya ka ding lam panga min dom tu zok chuan min chang ta a khobon tanga ramhuai lal bera ho te kan ni a ipa hian kan lalpa hi a zola wangin thil po ati thei hle ani hi kan lalpa in ka rong bol turin ka du che ati awangin nangma ron la turin min ron tir ani ati ta a chu thu ka hriat chuan ka hlau hle maya eng ang takin nge ka om don ka chuak le thei angem min that mai angem kanu le pa te hmu le takang imo ti te ka ngai to nau nawa min thla ru ka du lo ti a thei to pa ka han tal vel po chuan engma so chi lo kei ai an chak zok dei si a ti chuan kan thlok zela rei fe kan thlo hnu dum kul mai san mel tak bok hi rala tang chuan a hmu thei tan ta a ka ding lama mi chuan so so ani so kan omna khabon tlang chu kan thleng trek to e ati ta a ri lo te a chuan kan thleng chuan ni ta der mai atlang sang lai bera chuan min thlo puya pial tlep kara chuan khoya tak nge min lu pui po ka hra chiang to lo puk ang deuh reuh lian vak lem lo hi ani a kan tumram chu kan thleng ta chuta chuan ramhuai ho chu tam tak an lo om khoma a hmei pa in an lo om thle thluah maya
mi pakhat hi an lo bial deuh luai mai a chu pa chu ramhuai dangte ain a lianin a hlo awm hmel zawk bawk a zawh leh hrilh pawh ngai lovin an lalpa ani tih chu ka hre thei nghal mai kan va thleng chu an lalpa chuan hlim hmel takin min lo lawm a kha in ron thleng thei maw in ron kalna te hla deuh si a i ha ange vamu phat rawh nak tuk lama kan in hmu leh dawn nia a ti ta a tichuan ramhuai dangte chuan ka mutna tur awm chu min ko hmuh ta a han mut thil leh chu har duh ngei mai ka ril ruah zawhna tam tak a ron lut ngala tlan bo tum chi ani angem ramhuai an ni a tlan bo ka tum chuan engtin emaw an hre ngei awm si a min that mai angem tlan chhuak ringot pawh ni ila kan khawmna chin ka hre bawk si lo ram hnuaiah ka bo emaw ni anga min man leh tho awm si mahse hetia ka awm reng chuan a dik chiah bawk si lo tite in ka ril ru chuna sa takin a inhniala chutiang ngai tuah neuh neuh chung chuan ka hriat lo hlanin ka lo mu hil ta a atuk zing ka har chuan a zan lama ka thil tonte chu mu mang emaw ka ti hiala mahse duai sam thlawn mai ka ni si ka mutna bul vel kan en chuan ka awmna chu hei rual ani lo nakin deuhah chuan ramhuai pakhat hi ka bulah ron kalin lalberin min hmuh duh thu mi ron hrila ka zui phei ta ni lalber chu a lian biakin a ṭih bai awm bik em mai a ramhuai dang ho pawh chuan an zah mai ni lovin a hlau hian an hlau hliah hliah ni ber zawkin ka hria a mitah pawh tuman an en thangam mang lova lalber chuan ipa nen hian kan in zawl thina ka chhia hlawrin awm ani chuwang chuan nang pawh ron hruai tir che ka ni a ka thu lova tlan chhuah itum ani erawh chuan i thi ang amai rawh chu kan hnen a tha tak a awm dawn chuan kan thil tih theihna ang te ka pe ve ang che a keimah ni mi leh sa ang che ni awm thei ang min ti ta mai a in ngai tuah buai rei vak a ngai lo duh thlan tur vak pawh ka ni hre lo tlan bo tuma thi ai chuan a thu anga awm mai chu fu zawkin ka hre ta a chuta tang chuan an thil tih theihna te chu nei ve in an zingah chuan ka khawsa tan ta a khawbawn tlang velah chuan ka duh duhna ka thlaw kualin ka leng kual thin nikhat chu kan lalber chuan min ko khawm a ramsa ah i changang ule engah nge in chan duh in duh duah in ti chang ro u a ti a a then chuan keipui te keite te savom te saphai rungan sanghal leh a dang dangah te kan in ti changa lawa fe leh ramkal te kan rig rapin kan hram khum vel thina silaya min ka an tum te pawh in kan dawi hmangin kan lo in veng mai thina min ka fuh hlei thei chuang thin lo mihring ina min hmuh theih lo tur te in kan in siama lawa fe leh hmeichhe thingphur haw te hi an bul velah rena sa tak tak te kan siama a chang leh khawia tanga ron kal nge ti an hmuh theih si lovin lungte leh lungthil ten kan vawma an bul vel thingbuk leh hnim hnah te thli awm miah si lovin kan ti che vak vak a hlau leh khurin nasa takin an tlan chhia a kan nui nasa thei hle zep lovah chuan zawi zawin nuam ka ti chho tan ve ta hle mai a mihring te aia thil kan ti thei bik lai chu a nawm zualna chu ani tuma hmuh hne theih lo thil tih theihna nein ka in hre hial thin a nuam ka tih zia leh mihring ten min hlo theih zia kan lalber chu ka hrilh thina a nilah chuan duh tawkin mihring te chaih buaiin ti re thei ro u in duh leh an lu te an pum te tih nat sak ula natna ten tlak buak rawh se a ti mai thina hmelchhe deuh leh ṭihbai awm tak tak te a insiam chhia in kan tih thaih fo bawk a chutiang taka ka mihring pui te ka soisa thin chu mak tak mai in nuam ka ti hle mai a zawi zawin an mahni ril ru ang chiah ka lo puta nge tih pawh ka hre tawh bik lo tumkhat chu kan pu hnenah chuan khawvelah kan chakin thil kan ti thei berem keini aya ramhuai emaw thil ti thei zawk kan awm em ti in ka zawt ta a chutah tak chuan fuihna thu chah ni danga a sawi kala hriat ngai miah lo min pe ve ta tlat mai in duh duh soisa ula mahse hmai eng vek ho lakah erawh kha chuan fimkhur hle ang che u in hmuh ve leh a rang thei ang berin in sa seng vat ula a hla thei ang berah thlawk bo nghal thin ang che u a ti ta a a bak chu chung ho chanchin chu engmah sawi zui duh lo chu a thil sawi chuan ka benga verin mak ka ti ngei mai keimah ni aia chak leh thil ti thei zawk an awm ka ring ngai lova kan lalber hi ramhuai chak ber emaw ani ka lo ti thina mahse ani aia ramhuai chak zawk awm angin ani ber chuan a sawi mauh mai bawk si kan pu thu sawi chuan a ruk takin ka thin a ti rim deuh riau mai a han hmu fui la aw ka thil tih theih zia kan hmuh tir tur ania ka ti ril ru thin
kan in tong fu po lo ni te reng se kan pu soi anga tan chiat a zong ka tum bok hek lo ma se chung ram hoi mai eng ho chu an tam vak lo nge an wang riau maya hei le chen khawon le a che ve la ka leng kwal thina tu ma mu fu po kala nei lo achang hi chuan lal ber hian kan film khur zawk nan le kan huang taw lu tuk lo nan min ti thai mai mai aniang te ka han ti le nu no thin ma se ni khat chu ka thil hmu chak lo ber le ka thil hmu to zong zong a kala lo ber ka tong fu ta tlai lam anu ho thing phur ho ti thai tuma an hmu thei lo tura kan lo chan vel lai chuan hla taka tangin engemori ka hreta a mihring ron kal ani nge chu ka lo ti thai chiam te ang ka lo ti ril ruk lai tak chuan ka hmu ta thut mai a hmai chu na sa tak hian a enga a en dan chu ni ang mai hi ani a en po ka en thangam mang lova la hi a ron sa pheira drat boka chu hla chu ka hla hriat to zong zong a hlangai thlak hre om ber pol ani ka beng hi a puak ke don tlatin ka hria a hma a ka lo in hro sak dan ang pup pup kha chu ka nit don ta tlat lo mai min ron hnai zela a hmai eng awang le a hlasaka wang chuan ka mit le ka beng dar te hi an puak dar don tak ngiang in ka hria a lo bei chi zia zang ani in ka hreta lo keima aya chak le thil ti thei chu ka tong ta tlan chiat mai lo chu ti thei ka nein ka in hreta lova ka tlan chiat chan ta ni hun le ni te alo liam zela akuma kum te la lo veita ram hoi ho zinga chuan ka tal rei ta boka nuam po ka ti to in ka tlang nel to hle maya hemi chung hian voi khatma ka chung te le kan kho chan chin ka thian te hnena chuan ka soi ngai lem lo ma se ni khat chu ka lunga leng ve ta tlat maya ka chung te le kan kholama ka then rual tha te khan enge an ti ve thinang o ti te ka ngai to chuaka mu ka chak le ta tlat mai kan lalpa hnena chuan ka pu khongai takin hun rei lo te chung ho min phal sakro ka chung te po ka ombo san rei to in ka ngai ve via to ania rei lo te ka chamanga karon hole watang ti in ka ngen ta an zinga rei tak ka cham ve to awang le min rin zo ve to awang chuan lal ber po chuan min hnial vak lem lova ho hun tur ati a ron kir le ka in tiam awang chuan ka ho chu min phal saka ma se ram hoi angin ka ho thei don lova mihring rama ka kal don chuan ka thil ti theina te ero min lak sak angai thu min hrila ti chuan ka thil ton chu tu ma hril lo turin chia min cham tira ka soi chhuah chuan ka nun na hial tan po apoi tur thu thlengin min hril bok ho tura ka in sing sa chu ka thian ram hoi te po chuan min ngai hle a tira min ron hruai tu te pahnih chuan kan khodai thleng min ron thla a an thlok lem le ta a kan khodai tang chuan ke in mihring pa ngai angin kan khua chu hun rei to tak nuwa ka let le ta ani kan khua ka valu chu mi pui zong zong chuan hmu nom thlirin min lo thlir hu hu hloma mit la lek lo hian min lo en hloma mak an ti hle ti chu zo buai ngai lovin ka hre thei maya kha le chen khongai ka ombo khotlang in min zon na sat zia thu te le saki emo misual havin min thatta emon ti thu te min lo hril mol mol hloma chan zen po an ni lova ka kalna po chu tu ma ka hril ngai hek lo engma soi lovin mi pui pung khom chu ka kal tang zela rei tak nuwa kan in chu ka valu ta roi mai kanu in min hmu chu aphuna salu tuka makti na launa rin hlel na le na sataka lom na ten voi le khata athil lung chu an ron luak khat ngal vek ti chu mela a hriat theia min ron kwa ngal thopa boya khonge khatiang chen chen min kal bo san ka van ngai trin tak che em i bo hnu khan ri tak a khotlang huapin kan khua le che vel zong zonga kan zong che a mu tu reng om si lo awangin mithi da in kan lo da to mai che asin trak chung na ron ti chuak hom hom maya ram hlat taka ka zin bawa ti bakin ka chang thei si lo lung chu a chedu kher mai kanin ko a rei fe chu kan trak du na ka ombo rei ta boka kan khua po alo in thak dang lam nual to a chutiang bokin kan chung kwa po min hring tu ka pa nge po in mual min lo liam san ta hi alo ni a kanu mei thai kan hmu chuan ka rilru atina zual kher mai ram hoi ho zinga khan ka cham rei deuh po aniang mihring zinga han om le chu ka khor ria vin ka in hria a hran pa a in zir that le deuh chu a tul donin ka hre hial mai ni tin eizon a ha taka hna tho an ngai ringot po chuan mihring nun ha thlak zia min hriat chhuah tira ka omna hlui chuan ka lunga len le ta veng veng mai
chutia mihring zinga ka len ve lai chuan ni khat chu kan khaw then om khaw pakhata zin turin ka thian te nen chuan kan in chingsa a chu khua chu kan khua a lian zawk ani awangin thil lei tur a kaltum kan ni chuta kan va kalna chuan thil engkim adang lam zawa ka rin phak lo thil chu ka va tung ta kan zin na khua chuan ka thian te nen an ko thlera ti chuan kan leng vela chutia kan len lai chuan mak tak mai in pakhat atang chuan hmana ramhuai hmai eng vek pa in a hlaron sak kha ka hrele tutlat mai le ramhuai angin ka om to lo boka ka bengdar puak ke turang chuan ka om to lo ma se chu hla chu hriat chian chak na na men lo chu ka nei tatlat maya chu in chu ka va pan hnai zela chu hla chu mi pakhat chau sak ni lovin a hu hawa sak rol hi alo ni a mak ka ti hle mai hla sa zinga tel ve ni lo kholai dunga mi pakhat chu za po don lovin ka va beta chot maya kapu chu hla an sak rol chu enge ni a song mi te chu tu te nge an ni ramhuai hmai eng ho kha an ni em ka va ti ta chot maya ka zo na chu pa chuan mak ti mel takin ameng phok hru ringot maya ti hian min chang ta a chung ho chu tun laia Paul thar Christian te an ni a kan hnam zinga po lut an om ve nual to asin ma se midang te chuan kan du lo hle a than len zel na tur kan do char char ani so in so anin hmu khom na thin biak in an ti chu ani so chu hla po chu an lalpa an fakna hla ani chu kan khua po hei tlem tlemin ram an ron la zela an hnok sak tak takasin atita a min chan na chu mak ka ti hle na in dik chia chuan a thu soi om zia chu ka hre thiam chuang ho lo mai kan zot non le ringot maya chu an lalpa chu tunge khoilai ram hoilal nge ani a awachak om ve ka ti ta phong maya chu pa chuan ni lo ram hoilal ani lo anni Christian te chuan pathian fapa ani an ti a aming chu Isu Krista ani atita a makti bak chu engma han soi thei ka nei lo ram hoilal emo ka ti thin kha pathian fapa mo lo ni a dot ani han ti do ni la ram hoi ho zinga ka om lai khan an hmai en zia te ka hmu vek bok si dot mu hlum tak chu ani thei lo karil ru chu na sa takin in suala an chan chin le an lalpa chan chin chu hriat chian zual du na in na sa takin ka thinlung chu aron duak khatta a ka in sum zo talo za po don zo lovin anin khom na a chuan ka valut ve taroi maya mi tam vok lo chu biak in an ti in terau te a chuan an lo oma a then te chu ber ve tak tak le ri thei mel tak tak te po an ni ma se ka nei ve lo engemaw chu an nei tlata hriat na ka neia mihring tonga soifia thei lo limna thuruk chu an nei hmel tlat loi si zak chung chung chuan in lalpa chanchin hi min hril ve ro u ka hre ve chake mol mang takin ka vati lut roi maya min hau do ne mokati lain lim hmel tak le nui sang chung hian an jing mi pakhat chuan lekha I chiar thiam chuan he lekha bu thu ziak te hi lo chiar ve ro heta hian I hriat du chanchin chu a in ziake I hriat fia du chuan ama lalei chuan hena chuan tongtrai in dil mai ro aron tia tongtrai dan te min zir tir hnu chuan ka chuak ta a chuti laia karil ruput mang chu ka hre thiam bik lo thil ti chu adik nge dik lo po ka hre lo dal fapa te ka ni na angin kan khwa le kha chiar thiam tlem te zinga mi ka ni a chu le khabu pan tak mai po chu ka chiar thiam ang ti chu ka hria chu ka boina ber po ani hran lo ka boina zok chu a chung mi chu chiar chi ani em ti zok chu ani ka chiar chuan khobon tlanga ram huailal pa kha ka phat san ti na ani theiang em hre chuak ta se min that du mai angem zo na tam tak chu aron lut nga zung zunga ma se ka thil hriat chian chak na chu ka do zo tangang lo Isu Krista an ti chanchin chu ka hre chiang chak tlat kan thlen na in ka thleng chu le khabu chu ka kewa ka chiar ve ta a chu ta chuan le khovela ka thil hriat ngai mi lo mangai na le khongai na khat pathian chanchin chu ka chiar ve ta ama a ka thil ton le ka le khabua in ziak chu le le wanang ani a ka khovel chu a in ling let ni ber hian ka hria ama a ka lo ti thin mi ti nat le mi soi sak ang chi te khan mun a chang lo chu a hnekin Isu Krista chu mit dam tu le beidong te be sei na siam tu zok alo ni avan mak thin tak em hetiang hi mo pathian fapa chu lo ni kan lalpa nen chuan ei nang lo tak chu ni kan khua ka thlenga ka le khabu po chu ka chiar zom zela
chutiang ka chiar chung zong chuan a hma a kala ton ngai reng lo na le beidon na tharau ni lo tun thlenga kala hriat ngai lo tharau chuan min chen chil tlat ni in ka hreta ni danga kala ti ngai mi lo ka zin na a Christian pa in min hril dan ang chuan lal li suan hne na chuan ka tong trai ve ta a misual te zinga po sual ber ram hoi ho te ne na leng du na mihring te soi sa a tina a ti du da thin tu chuan pathian hmanga ina theibik nei lo chu ka chang ve ta hei nge hi ani hmanga ina fam kim chu ani chuan ka sual na te angin min thung ru chi lo avaro pui tak em kalo piang thar ve ta a Christiana kain pe ve ta ni chutia ka pian thar hnu chuan na sa takin kanun a in thlaka kan khomi pui te mu thei le makti khopin kanun adang lam ta a kholaya te thu soin pathian hmanga ina chu ka au chwa pui ta a engma hlau ka nei to lo angai thadu apiang te hne na ka chanchin mak tak mai po chu ka puang chuaka ne na ka puang chuak ta kan khwa po ring thar an lo om ve tanual mai avan lom om tak em chutia ka pian thar ta ka wang chuan ram hoi ho chuan min thla thlam ta anga ka lo ngaya ma se alo ni ozong lo mai zan khat ka pathian thu soi ho ka mu hil tur chu mana ka hriat thin rei tak ka hriat to lo rim chatak ram hoi rim nge mai kha ka hrele ta ka va han ning tak em pahnih ron kal thin kha tuna chuan pahnih chau po an ni to lo paruk pasari vel an ni to an hmel la arap thlakin phubalak na le mi ti na du na hmel an pu ani ti chu ka mu thei reng mai enge indu in hne na kom thei to lawang lal dang ka nei to min kal san ru ti in ka vak vak maya an ni chuan chutim mai ni kal bo thei lawang kan hne na chia I cham to kha kan lal pa nge in troi ho tur che in min ron tir ani iron ho du lo chuan I thingei tur ani an ti ta a kei chuan ka taksa chu in ti na thei ka tharau ero in ti na thei chuang lawang ka hlau lo cheu ka ti ta a chutia ka soi rol chuan an jing mi pakhat chuan engemoni in ka ke a hian min hlap chor maya ka ru atliak ngal thatin ka hria anat dan churap thlak takani ma se ka beidong du bik lova Nazareth Isua mingin helai munata hi thlok bo ngal ro ti in ka au tawak maya kanun na chu min lak sak thei bik lovin an in sa seng ve ta chuta chin chu ka thian hlui te chu ka hmule to ngai lo he ka zin konga hian mi pa ngai ton ngai lo thil tam tak ka pal tlanga atopa chuan pathian hmanga ina soifia rual lo awangin chandamin ka ve ta ani ka ke ram hoi hovin min vuang na awang chuan tun thlengin ke bain ka pha ta a ma se poi ka ti lo an ti na thei lo ka tharau ero chu ka thi huna thlamuang takin kalalpa hne na achol to ang lalpa chu ro pui ber ro se Isaac zote comment freedom fighter hai pu jedonang khachu arei to e mai ba ka ani khachu Christianity le western culture do dal tu kha nia an hnam ero ain ang ke chu jek chong tu ka ni maya oi du lo lam khachu ka soi tur em po om love he pa story hi amak dang lama mi zong tan chuan oi om kher lawang ti chuarin om tho mai khang hun lai kha chuan doi alatamin Christian po an la om mang lova an nam ho hi thingbul longbul bia an la ni deuh veka an ram vela hian ram huai ho an lo sang viau po ani ma na tun lai nen chuan in ang to lo deuh mizo te po man lai thingbul longbul bia kan ni lai chuan doi ram huai phung le la si le dang te hen thon thu te hian kan nun ram alua ne ve le ni tho kha khang thon thu zo zai te kha atak tak an ni veke chu man an ti thei lawanga dot pum hlum an ni veke po tu mai nan ti thei bok hek lawang marka bung thum chang som pakhat ram hoi bol lo te po in ama chu an hmu apiang in ama a bok khupin nang pathian fapa chu ini ti nan aw thin johana bunga chang som ni panga ti tak me win ka shila cheu a huna thleng don ta tuna po a thleng to mek chuti huna chuan mithi ten pathian fapa o an hria anga a hria apiang an nungang